กับเสด็จส่วนหลวงอันหมูน้ำมุนนะคะกับปั้นเตะที่ส่วนต่างเรียงละหมาดเทียนนี่จุกๆก็หันเสาค่ะกระปุกกะเราลูดเลยลูกเล่มินโฟนคำมินไหนมินตรงรินสักละกันตัวฉันจุแอปพลิเคชันละกันโปรินโปเห็นอจอยฮิมินตีสักเล็ดลัดไม่ทีนะabu kan kata nih lo nami zindariat vela kan tersia tituan tang veng lama an huna huna hian ka chau ve kata tituan ka han chen lai hian ani chu mi in bula oi deuh maya hianin lei ko deuh hi ma ta chuanin abok khup asang thal hian alo nuwa dan chuti la chuan ama po hi la zoi veka ti chuan amu ma sa ten puani nan lo khu to ta chuan arai vak lo kan nom hu khan police lampang che khan lo tena ti chuan mi pot zo la mun rem chang la ya khan zone chovin police ho khanin an check vela liam enge anai ti te checka atil danga hi chuan liam om vak hian hulova mui lai borvel hi chu an tak thak na hian tau ve deuh mi ngai tur ania avung dewa te mi na duk deuh boka chung ba ka chu hiam han hu em tur hi lovin ka sia ti chuan ama hi patoi fit nga borvel ake tepo hi kwal ve deuh ke kwal kan ti ang hei ni papiana chuan ke kwal lampang ve deuh ani hi ati mai tur hi ani pe ti chuan khami achal veilama hianin amit chung veilama hianin tatu in chua ti chuan aban veilam ma hi chuan tatu hi khat deuh veka aban ding lama po om thawa oma po khana oma veilam akeret veilama hianin sei ang deuh nin ka sia khatiang tatu po kha oma ti chuan thì đàn tắc khi xuyên xiên harsa tin thì lai hẳn của mấy tu hi ăn ổn định là vàng can